Pathian thu thianghlim chhiar zui nghal ila an chhiar zawh hian Pu Eric Lalnunmawia kha tawngtaina hmang a hmang tura an sawm kan duh nghal a ni. Jeremia bung 13 chang 11 atang hian Jeremia bung 13 chang 11 Hren puan chu mi kawnga a bet reng ang hian Israel chhungkaw pumpui leh Juda chhungkaw pumpui hi ka mite leh ka hmingthanna leh ka mawina leh ka ropuina an lo nih theih nan ka hnena bet reng tura ka siam a ni si a, mahse an bengkhawn lo. Tin, Malakia bung hniah hian chang 14 leh 15, Nangni chuan engvangin nge, engvang nge ni le in la han ti a? Nang leh i nupui tawn tirh inkara thuretu chu Lalpa a ni a, i kawppui leh i thuthlung nupui a ni na chungin a in a chungah bumna thil i tih thin vang a ni. Nunna chi neiin pumkhatah siam lovem ni? Engah nge pumkhata siam chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni? Timothea thawnkhat bunga ah hian changriat changlar tak mai hi an chhiar leh ila. Tu pawh mahni chhungkhat laina te ngaihsak lova, mahni chenpui chhungte ngei pawh ngaihsak lo chuan rinna an phatsan a ni. Ringlo mi aiin an sual zawk. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Pu Eric Lalnunmawia tawngtaina hmang turin i sawm ang u. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu Kristian chhungkaw Crusade zan hnihna tlung takin min lo hruai thleng leh ta a, lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa nangmah mamawhtute kalkhawm kan ni a, chhung tinin kan mamawh che a, mimal tinin kan mamawh che a. He khawvelah hian thil hrang hrangin min chim buai a, chumi karah chuan kan chhungkaw damna, kan mimal damna chu nangmah i ni tih kan hria a. Zainah pawh hian chumi tur chuan i mite kan rawn kal khawm a, kawngaih takin kan inkhawm mal min sawm sak la kan duh a. I chhiahhlawh kal tlanga i thuchah kan ngaihthlak tur hmangin Thlaraui min pawl a, chhung tinah Lalpa lalna rawn chang thar leh ang che. Kan Lalpa Isua Krista hming kan dil e. Amen. Zaina kan crusade zanhnihnaah hian Rilrua Pathian thu lo awm chu chhungkua Pathian rilru tih hi a ni a. Pathian rilru chu i hre bik em ni? tiin in rilruah in zawt mai thei a. Ka hre bik pawh ni lova, mahse ka hre chiang hle a ni. Pathian rilru chu a hriat thei a. a puan chhuah tlat avang a ni tih hi a ni a. Bible-ah hian hmun tam takah kan hmu thei a, tin Genesis kan han chhiar hian Genesis bung khat chang 27 naah chuan chang 26 naah kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila a ti a. Tichuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa leh hmeichhia a siam a ni. Tin, Pathianin anmahni chu malsawm a, Pathian vekin an hnenah, Chi tam tak thla lo pungin leilung hi luah khat ula, in thu thuin awm tir rawh u, a ti a. Minung a lo ni ta a, han tih te hi awmze nei tak mai. Pathianin a. Pathian rilru kan hriat theihna chhan chu a anpui a siam kan ni a. Mihring hian an chi hnih kan nei a, pakhatah chuan ramsa, ransa, nungcha nen kan inang a ni. Chu chu tisa a vaivut a siam tawih thei, chhe thei, thi thei nihna kan ang a ni. Sava tisa ang kan nei a. Sangha tisa ang kan nei a, tawih thei chhe thei tisa mai vaivut a kir leh mai tur a ni a. Chutih rual chuan Pathian anna nei a siam kan ni a, chu Pathian anga min siamna chu hmai tlang kim leh biang pek bek per thla, tukkhum leh san zawng leh hniam zawng bem awk awng li lei leh zen thlir thler lam atang a ni lova, Ngaihtuahna mihringah hian chumi siamtu thlarau Pathianin a pe a ni. Chu chu nunna thlarau, ramsa an thawk ve chung pawha Pathian thawk khum an chung a thleng ve lo. Pathian nena inhriat theihna, Pathian ngaihtuah dan ngaihtuah pui ve theihna, kan nun a thil lo thleng Pathianin a min hriatpui theihna, tun leh hman leh hma nakin lo la awm tur pawh hmuh lawk theihna, thlir lawk theihna leh thlir kir theihna, felna leh thianghlimna leh thatna ah hmasawn deuh deuh theihna kha Pathianin a anpuia min siamna zeppui a ni a. Chumi avang chuan Pathian rilrui kan hre thei. Ringtu hian chhungkua hian ti tak zeta Lalpa ka Pathian i ni tia van Pathian hma sualna nei chunga kan han thingthit a, kan a lam kan han hawi hian chhungkua ah hian van lam rilru, van lam duhzawng, van lam boruak, van lam kaihhruaina, thlarau lam kaihhruaina hi mihring hian a hmu a hmu a, a tawng thin a, a hmu thei thin a ni. Chu chu Bible in hmu tam tak kan hmu bawp tih Patmos thliar karah zawn a pawhin a chungte chu a hmu a. Ringtu zingah a chutiang chu mi tam tak chhungkua hian Pathian duhzawng an hre thei. Broiler hian enge Pathian duhzawng tih an ngaihtuah thei lo. Ui fing deuh te, vaki fing deuh khawi enge zirtir fin em em mai te pawh hian eng ber nge Pathian duhzawng, enge duh lo zawng tih hriatna hi an nei lo. Mihring erawh chu Pathian anpui a siam ka nia vangin Pathian rilru kan hre thei a. Hei vang hian Chumi avang chuan mihring chu a hun tawng zelah Pathian duhzawng turin a inher rem thei. Paula chuan, Lalpa duhzawng eng nge ni tih lo hre zawk rawh u, a ti a. Kan ran vulh, kan ran vulh fel tak tak mai leh pawimawh deuh deuh kan kawm ngeih deuh deuh ui te, zawhte te, ar ar insual huai te, Uipa fing deuh deuh mai te hian Lalpa duhzawng an ngaihtuah thei lo hrim hrim mai a ni. Chuan Kristian chhungkua chu Pathian rilru puan chhuahna a ni a, Pathian rilru hi kan hre thei. Pathian duh lo zawng kan hre thei, Pathian duh zawng pawh kan hre thei. Chu chu min siam dan mak em em mai hi a ni a. Khawvelah hian enge nih? Football ah hian Spanish football kha beautiful football an tia, an han inkhel tak tak mai chu hnai te te an in pass set set reng mai a, a pelh sawh duh ngai mang si lo, mawi hian ti thin a ni. Chutiang chiah chuan chhungkua sualna leh bawlhhlawhna khawlohna tam tak nei chunga Lalpa bela an han awm tak tak mai hi chu beautiful family chhungkaw mawi chhungkaw nalh unau inkung kaih dan duhawm nupa inkung kaih dan duhawm kha a rawn mawi chu a rawn par chhuak mawi telh telh thin a chuvangin hman leh tun in ang tawh lo hian tam kum 20 kal liam ta chhungkaw keh phawk phawk mai. Chhuak rawh, chhuak rawh tia an chhia a tawngkam bawr lawk leh feiki bar thu hriam pui pui mai a, a in invit hrawih hrawih mai thin kha vawiinah chuan chhungkaw lungrual Kristian chhungkua an tih ang inngeih deuh mai te kha an lo ni thei tawh a ni. Chuvang chuan chhungkua Pathian rilru hi i Kohhran ho hian ngaihtuah ngaihtuah a hre thei kan ni. He kan crusade lai pawh hian aw lawk deuhin chhia leh tha hriatna fimin han ngaihtuah ta ila, kan chhungkaw thevah hian Pathian rilru hmuh chhuah belh chhah tur kan nei phawk phawk ngei ang. Ka rilrua ka inngaihtuah fo chu nizan ah zan rei ah te khan kan inchhungkua hian Pastor Lalsangber hi chhungkaw pa ber a nia, pa ber rilru nge hraw ber anga Nu ber rilru nge fapa tlangval leh fanu nula ka la nei a, ka fa ka fa thalai te rilru nge hraw ber ang? Nge kan chhungkaw dintu Pathian rilru tih a ka inngaihtuah ka inngaihtuah thin a ni. Chutia kan tih chuan kan fapa duhzawng chu ni ngei mai a, mahse Lalpan tha tiangin kan fanu duhzawng a ni maithei a, Lalpan tha tiangin Pa tam tak hian mahni chhungkua kan khalh kalna hian pa rilru a chhungkawi khalh tum ringawt mai. Pa tho tho, pa duh lo ang ang chu tih loh, pa duh ang ang chu pa tiang tiang zela tih duh kha kan awm mai thei. Mahse, he kan crusade a Pathian ina min hrilh a tum chu mahni chhungkua thevah hian Pathian rilru hriat thei a nia vangin Pathian rilru hre thei pa, Pathian rilru hre thei nu, Pathian rilru hre thei monu, Pathian rilru hre thei fapa, fanu te a min siam hi a tum a ni. Chutah chuan kan sawi leh duh chu Pathian rilru lang chiang em em mai chu nupa tuak a chhungkuai nu nge ni inneihna hmanga nupa insiam a chhungkuai din kher kher a tum a ni. Pathian hian chhungkua hi society in a siam lo va, NGO a siam hmasa lo va, yma tih kan tih ang chi te, MHEP political party kan tih ang hi a siam hmasa lo. Mipui Pathian hian a siam hmasa lo. A siam hmasa lo. Khawlai te, public meeting te, bazar te Pathian hian a siam hmasa reng reng lo. A siam hmasak ber chu chhungkua a ni. Chu chhungkua siam nan chuan nupa a ni a. Mak ka tih chu Bible ah hian hmun hranah hian ziah hmaih palh te awm awm ni aw ka ti a, Bible hi vawi tam tak ka chhiar chhuak thin a. Pro Pastor ka nih lai khan ka kum zat hi chu ka va han chhiar chhuak dawn chiang tak. Kum sawmkua ka dam leh vawi sawmkua te ka tia, kum sawmriat ka dam leh vawi sawmriat te ka ti a, mahse ah Pastor han rawngbawlna han thawh tak tak hian inah hian awm hun hi a tlem em em mai a. Kan hun tam ber mai hi Kohhran mite chhungkua Kohhran mite thil tihna mimal nun luh chilin dai tamah te, dai hnai deuhah te, a lun lai deuhah te khatiang kha nia Bible chhiar chhuah tam hi a har khawp a, Pathian Pastor a ka tan hma khan ka chhiar chhuak tam mah mah zawk a lo ni der mai a. Chuta ka zawn ka zawn a ka hmuh hauh loh chu Pathian hian Nupa tuak tam tak awm hi a duhna ka hmu reng reng lo mai a ni. Eden huanah pawh khan nupa tuak sanga tum khatah siam ta se umm umm tss han ti sela tikhan tuak sanga kha a rawn awm a rawn awm thut thei. Mak ta duai khat nupa tuak siam nghal duh se khawvel leilung kha tikhan Mihring an an tam nghal hle mai thei. Mahse Pathian hian khawvel awmze nei a siam turin nupa tuak ni sa a per nuai khat te, sang khat te, sing khat te, sang ngar rual te kha siam nghal a tum lo. Tuak khat chiah tur kha a duh tawk a ni. Chumi awmzia chu, chumi awmzia chu enge ni ber ang? Pathian hian Chhungkua ina a ken chhuah, chhungkua ina a puak chhuah turu dan tur zia hi Pathian rilruah hian a lo awm chiang em em mai a ni. Innei tur meuh chuan inhmangaihna nasa tak a awm dawn a, chi thlah a pung turin thupek malsawmna a pe a tiam bawk a. Khawvelah nau lo piang lo pung zel mai kha Mi bathlar atanga lo piang nawk nawk te, khawlai atanga lo piang nawk nawk te, bazar atanga lo piang nawk nawk turin Pathian hian a ruat reng reng lo. Inneihna hmangin nupa ni kher kher atanga lo piang turin chutah pawh nupa kar atanga hmangaihna chu thianin hmangaihna aiin a thuk. Kawmchhak nu leh kawmchhak Kawmthlang nu in hmangaihna aia thuk zawk chu nupa in hmangaihna. Office a thawhpui te, khawkhat a khawkhat mi, khawkhat chhuak nih in hriatna leh in hmangaihna aia thuk chu nupa in hmangaihna hi a ni. Unau in hmangaihna ai pawla thuk zawk chu nupa in hmangaihna a ni. Khawvela in hmangaih dan zawng zawnga in hmangaihna thuk ber atang chauha nau lo piang. Chutiang tura Pathian ina khawvel hi awm tir a tum chu a ni. Chu chu chhungkaw din nan a ni a. Chumi ni lovin hei ramsa te chu mak ve deuh mai khawvelah hian ramsa hemi animal scientist te tena an zir chian a, ka chhiar ka chhiar a. Chutah an tarlan chian em em mai pakhat chu ramsa zinga. Hemi sava bikah hian, sava bikah hian 7% chauh te hi dam an dam dun chhunga nupa kawp anga partner innei nghet, inkawp nghet, a danga pakai lawr miah lo a ni, 7% an ti. Hemi ram, hemi ramsa kan tih a ke pali nei zingah hian ke pali nei te a ke pahnih a tlan deuh te pawh a ni maithei. Thil siam chi dang reng reng sava ni lovah chuan, a thlawk a thlawk chi lam ni lovah chuan 3% atanga 5% hi dam chhunga a nu leh pa hi inkawp an ni a. A bak zawng 97%, 97%, 95% bawr vel hi intem lawr, innei lawr, inchhai lawr, A tam takah chuan ama hrin, ama hrin ngei te kha a pa in chi thlah nan a hmang leh a. A nu pawhin ama farin zinga mi ngei a pa te khan ama chi a thlah leh bawk a. Khatiang khan a ni a, mahse mihring erawh chu Pathian hian a lo ruahman dan chu mi pakhat hian nupui, nupui hrang hrang lawr khawm a, Hei chu ka pe peih tawh lo, hei chu ka mutpui peih tawh lo, saw lai mual a mi zawk saw, saw ta mi saw mi veng a mi kha tia thlak kawi thlak kawi a chhai lai di hran hran nei kual nei nei kual nei kual tura tih pawh kan ni lo. Mak deuh mai ni. Pathianin a nupa a min siam dan hi hei mahse mihring tunlai mihring rilru Pathian hriat lohna khawvelah chuan inneih te hi Contract sign, Contract sign ang maiin industry chi khat a ni tawh a in inneih hi. Peih chhung inneih. An inneihin an an ziak vek a, an ziak lawk vek a. Chutiang khatiang awm chuan kum hnih pawh ni se, kum thum kum kum thum chinah chuan hrehawm kan tih a nih chuan inthen thei a ni ang. Dan ang ngeiin in kan inthen ang tih ang chi te. An inthen zawng zawng Bollywood, Hollywood culture hian khawvel hmun tam tak hi a luah mek tawh a. Hei vang hian thihna vang chauh lo chuan mihring inthen suh se Pathianin a tih laiin Hollywood culture ah te Bollywood culture ah te chuan ka nei peih tawh lo. Nupui rai puar laia midang midang nena khatiang a inkawp chi te kha an lo awm an lo awm ta Europe ah te khuan. Nupui pasarihna, nupui sawmna, khatiang chi te kha a awm zut zut mai a ni. Pathian rilru chu chutiang a ni lo, chawng chu mihring rilru a ni. Chung chu mihring rilru a ni. Pathian rilru erawh chu nupa tuak a siamin damdawn chhung chu pumkhat a awm turin. Chutah Pathian rilru leh chhawngah chuan chhawngkua pawimawh lai ber chu Chuti khawpa nupa tuak innei rei tur damdawn chhawng zawng inthen lova innei tur chuan relationship tha hi ngai tak mai a ni. Inkawngkaihna tha hi ngai tak a ni. Mi hemi relationship lamah hian mi tam tak chu an inbe peih lo thuai thuai, an ti ta va, an mu dun thei tawh lova, an inbe thei lova, An intilawm duh tawh lo va, an inti ta va, an in an in tikhan an inti thin ur vel thin. Hei vang hian hei India ramah phei chuan nupa a population base a zir a, India rama nupa inthen tam berna Mizo hi kan an nia. Zainah hian chhawngkua Pathian rilru chu Chhungkua hian nu leh pa, pa leh fa, nu leh fa te, u leh nau te hemi in lei chi nei Pathianin a ngaihhlut em em a ni. Chu chu Timothy lehkha thawnah khan Pathian rilru kan hmu. Tu pawh mahni tu pawh mahni chhungkhat leina te ngaihsak lova mahni chenpui chhungte ngei pawh ngaihsak lo chuan rinna an phatsan a. Ring lo mi aiin an sual zawk. Kristian Kohhran a dan zawk kim la ni reng chung hian rinna phatsan, ringtu ni chunga rinna phatsantu Hindu a lut si lo, Muslim a inpek lai vawi khat mah awm si lo, Buddhist sakhua inpe a lut pawh ni si lo, Kristian ni reng chung sia, Kohhran member ni reng chung sia rinna phatsantu nihna. Chu mai la ni lo, ring lo mi aia sual zawk kan nih theihna a sawi daih. Chu chu mahni chenpui unaute, kan nu, kan pa, kan monu, kan pasal, kan nupui, chumi nena inngaihsak thei tawh lo, inti tau rau leh inbe thei lo. Hei Aizawlah hian counselling a thu kan nih avangin chhungkaw nun tam tak chu a hmuh theih thuak a awmin ka hria. Office a pawimawh deuh, hna nei pawimawh deuh, ina office lama a nihna pawimawh chhawm lut, a pasalin emaw a nupuina emaw a in lama zah tur te, ti tha tur te, dah lal tur te, ti hahdam tur te, ke thei dawma dawm dawm tur te, chutiang rilrua chhungkua beiseina nei. Sorkara officer emaw, sorkara eng eng dinhmun emaw pawimawh deuh mai pawh ni se, a nupui emaw a pasal emaw a chhawm lut, a fate hnena inti lal, office-a lalna fate chunga chhawm lut, a bula faten engmah an sawi ngam lohna khatiang chi te kha a tam. A nupui pawhin a biak that ngam lohna nupui chunga inti lal tuk mai. Hmunaute chhungkua Pathian rilru chu pawn lamah chuan kan hna chu eng hna pawh kan lo thawk thei. Chhungkua chuan officer pawh ka ni lo, clerk pawh ka ni lo, assistant pawh ka ni lo, supe pawh ka ni lo, chawkidar pawh awm lo, chhungkua chuan peon pawh awm lo. Chhungkua chuan chhungkaw fapa te, chhungkaw fanu te, chhungkaw nu te, mo te, chhungkaw pa, fate pa te kan ni mai. Chuvang chuan chhungkua Pathian rilru hi Kohhran ho hian ngaihtuah nawn a pawimawh khawp. Zawlnei Malakia lehkhabuah chuan Che thla Pathian ngaihsak a zawng a ni. Chaw chhungkua Pathian rilru chu an chhungkua chu Pathianin a en reng, chhungkua chu Pathianin a thlir reng. A teh dan kha a awm a, a teh dan a chu hemi te chhungkua hi an graduate hria vem, hemi te chhungkua hian post graduate master degree zo thuau an awm em, hna nei engzat nge ni tawh, income nei engzat nge awm tawh. Hemi te chhungkua hian motor engzat nge an neih, bank account engzat nge, LSC engzat nge an neih, an inchhawng engzat nge ni tih lam kha chungnung ber hian a en dawn ngai lo hrim hrim. Vawk an nei tha em? Bawng an nei tha em? Loan an loan rul tur an la ngah em? Chung lam pawh a en lo. A en ber chu hemi te chhungkua atang hian che thla Pathian ngaihsak an awm em? Van lam hawi tum, van lam ngaihtuah thin, thehnu lam ngaihtuah thin, chhandamna lama rilru pe thin, Krista tlanna nih pawmtu an awm em? Pathian lam ngaihtuah mi a zawng a ni. Unaute u, kan fate intodelh theuh, eizawnna kawnga puitling theuh an nihna lam hi Pathian hian tehna khi a nei dawn lo. Eizawnna tawma an la hlawt, an la hlawhtling lo tih pawh Pathian tehna lam atangin a awm dawn lo, awm dawn hek lo. Hemi te chhungkua an chi thlah atang hian ka lam hawi ka hming lam thin an awm em? Chibai min bawk an awm em? Ka rawngbâwl tum an ni em? Ka aw ngaihthlâk tum an awm em? An thlah te thlah leh chhawngah hian ka hming lam mi an awm em? Chu chu Pathianin a a zawng a tih lai tak chu a ni ta a ni. Kan ramah hian chhungkua khawvel mihring nuna intlansiakna a chak hle mai. Fate chher puitlin kan tihah pawh hian Officer ni thei, doctor a chher puitlin, engineer nih tir te, class one officer chin nih tir tum kan kan tam kan hlawhtling tam khawp mai. Tun an chhungkaw hlawhtling pui pui, fapa chher hlawhtling, fanu chher hlawhtling, mahse chu chu Pathianin hlawhtling a tehna a ni lo. Chutiang hlawhtlinna chuan reilote Petera te sangha man ang khan, sangha man hlawhtling ang khan len ṭet a sangha chhuak a awm duh khawp. Malsawmna chu a ni e, mahse malsawmna dawnna len a ṭet a, chumi ṭetah chuan ruiin an chhuak a, ruihna len a lo ṭet a, zu ruihna len ṭetah fapa te. Officer fapa ni si biakin bathlar thleng thei lovin chhawng inkhawm hmel hmu thei reng reng lo ten an lo awm a. Unautu, he Kristian chhungkaw crusade hian a hriat tur chu chhungkua Pathian rilru, Pathianin a zawn a zawn, a thlek a thlek, hmuhnawm a tih rambuai lai khawkhawm lai khan ka ngaihtuah thin a, khawhaiah min khawm a. Chawhnu her ah nau nau rual rilṭam hun vel angah hian chhungkaw hrang hrang mai hi khaw sarih khawm khawmna khua kan nia khawai kha. Ta chuan chhungkaw hrang hrang mai ah hian rak thawm hi a awm a. Lalpa tia au thawm au thawt thawt pa aw ring te nu aw ring te Nula aw ring tap ri, Ka pa, kan pa van ami an ti a. Chhung inkhawm tawngtai a rik hian a ri chur chur mai. Kan kawmthlangah hian Kohhran hmeichhe hruaitu ka nu dik, ka nu lal dingi an ti a, chu chu awm a. A rawn chho thin a, ka nu nen hian Kohhran hmeichhe chairman leh vice chairman in nih chhawk an nia. Kohhran rawngbawlna chungchang hmeichhe rawngbawlna an sawi an sawi, ka nu a chhuk thlak lo leh a nia rawn chho. Cher cher leh mai a, heti a. Heti tlek ka nu dinga chuan tian a ti. Heti taka chhawngkua van lam kan hawi a, heti taka chhawngkuain pa kan biak ngeih kan biak hi chuan he rambuai kan chhiat pui hlen rua lo mang e aw. Kan bungrua te halin saruakin chawkhawn in ti hian tei chhuah tei suau suau mah ila kan in te kangin kan bungrua te chanin sipai te chuan kan biakin te rawn luah pawh ni sela. Heti khawpa chhungkua kan tawngtai chuan rambuai hi hma kan van sawn phah dawn tak a ti. Mak ka ti khawp mai. Rambuai laia chhungkaw mangang Pathian lam hawi nasa khang chhungkua atang khan IAS te, MCS te, Officer fel pui pui khang atanga yma President tha mi, sipai tha mi, Mizo ah pawh Mizo tlangval tha mi a rawn thar chhuak uai uai mai. Chhungkua Pathianin a zawn hmuh a va awm chiang tak em. Vawiinah hian kawngpui dunga han kal te, kawngpui te zawka han kal te, step a han kal han kal te hian chawngkaw tawngtai au thawt thawt mai. Hmuh tur hi, hriat tur hi a khat tawh deuh lo maw? Chuvang chuan chetthla Pathian ngaihsak a zawng a ni tih hi Zainah hian ngaihtuah chiang ila a pawimawh hle in ka hria a. Chuvang chuan innei tei tui tur kan thalai tei Zaina ka sawi duh chu. Thalaite Pathian rilru chu hmeichhia chu pasal nei turin Pathian hian a phut tlat chu. Nau pai turin a phut cheu a ni, a siam cheu a ni. Chhawli nei chhawng chuan, chhawli nei chhawng chuan, chi kawng tha takin nei chhawng chuan Pathian hian nau pai turin a duh che phut tlat. Mipa pawh chutiang chu a ni. Chi hut ni lo, mipa chi pangngai nei a nih chuan nupui nei ngei turin Pathian in a duh. Tunlaia kan rama kan buaina chu tlangval nupui neih tum tlai. Hei counselling ah hian kan thu thin a, nula thenkhat fel deuh deuh lo leng hi ka ngaisang khawp mai. Kum 37, thumruk, thumriat bawr velah A, KTP a rawng kan bawl a, Pathian thu in kan kan nun kan kai hruai a, hringnun hi fim takin kan hmang a, sex ah vawikhat mah kan la che sual lo, mahse min ngaizawng tu awm hi kan tawng ve lo. Inrim awm tawh si lo, chuti vakin tun hma ang khan Family Guidance and Counselling Centre lam te pawh hian kawppui tur hi min lo dap theih dan a awm lo maw, mi fel deuh deuh te min lo dap thei ula, tiang deuh zawng te ah A kawppui tur zawnga tawngtai ho nei kan nei kan nei mai a ni. Thalai eng emaw zat hi nen hian a thian ho ho ten an lo kal a, kan tawngtai ho thin. Kawppui kan hmuh thiam thei nan. Chutah pawi deuh mai chu nula tleirawl tak kum 40 ral han kai ve tawh pawh hian pasal bialpa neih la tum chuang lo. Thalai in ngaihzawng nghet nei tum lo. Inneih lama tui hal lo duh deuh teh duh deuh teh maw tlemin ah nge i va pak deuh hai ve teh han chhai ve deuh teh tei kan intia tlem a hur ve deuh dan te. A Christian counselling a ti lo chuan nula hip dan deuh te, tlangval hip dan deuh te kan lo train kan lo zirpui ve thin a. Mahse ka peih thlawt lo te hian ti a. Pasal nei chak ka tha za lo. Kei ka tunlai kan rama ka dil ve pakhat chu Thlarau Thianghlim harhnak dil hian kan tawngtai kan tawngtai ka tawngtai zin chu innei chak ka tui hal harhna hi lo thleng se ka van ti tak. Ka fanu te saw ka duh aiin kan chhungin mi pakhatin kan tam rei tawh tei ka tia. Ka duh aiin kan chhungin pakhatin kan tam mah mah tei kan tia. An inhrethiam i ho mai mai a hei an tia. Ka tiang vel kha unau te u kan thalai te zingain inneih chakna tui hal he crusade chhungin an lo piang teh se. Inkhawm ban atangin bialnu zawng tur melh hian an melh nghal ila a khatiang rilru te nula te pawh kha Pathian rilru ni miah lo chu Eden huan atanga kan hmuh miah lo chu pasal neih dawn chuan nupui neih dawn chuan malsawmna fanau kan lo neih palh takin suma indodelna turin hna neih phawt, hna nghet neih phawt, eizawnna ngel nghet neih phawt tih hi Pathian rorelna, Pathian rilru a tel lo. Eizawnna reng reng hi lo piang tur leh piang tawh leh piang mek te tana Pathian chuan thawh tur hi nupa tan a awm dawn tih hi rinna kal turin hei kei pawhin chu chu ka bialtu pastor a ka ṭan chhung khan Ka sawi ka sawi a, ka thu awi pastor thuchah sawi awi deuh deuh, hna nghet zawng zawng a zawng tawh lo, bialnu zawng tawp bialpa zawng tawp in nei ta, fa pahnih a nei hnu a mak deuh mai a, hna hmu hna nghet hmu ta, then chu fa pathum an nei hnu a hna hmu ta, chung chi chu ka hmu nual mai a ni. Kan thalai te rilruah hna nghet neih phawt. Stable ve deuh phawt. Nula nula tawngkam takah security nei that ve ṭet ṭaw deuh phawt hnua inneih kan tih chu hei chu mihring rilru a ni. Mihring rilruah pawh heng hi khawpui rilru a la ni leh chhawng deuh a. Pathian a rin anga aia suma innghahna. Pathian rinna innghahna aia sum thil tih theihna innghahna a ni. Chuvang chuan vawiinah hian kan thalaite hian inneih hi tui sela, inngaihzawnah hian tui thar sela ka sawi thin a, ngaihzawng tunlai hunah chuan ngaihzawng nei tur chuan tlema phawsawlh deuh nia ngai. Mi tam tak hi kan fing lutuk a, fi innei tur meuh chuan fin hi buaithlak deuh mai a ni. Fing rem hi an innei mang lo, an innei mang mang lo a ni. Fing kar mai, chhia leh tha hriat hnuah zawng zawng a fim kak lai taka innei hi a har khawp. Kan lo at ve deuh chhal lai hian kan innei thei tawk hi a lo ni tlangpui em aw tih theih. Thil zawng zawng kan ngaihtuah kim lo lai chiah khan kan lo innei thei hi a lo ni thin. Mi tam tak chu a felna fel lohna an chhungkua a chit a, a chitin a kum kar te te, a kheuh beuh lai te te, a tlem a khi lai tlem tlem te a, a zing zum a heta mual a mual a mual te nau te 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 a ui a tui bak thla a khang bawr vel a neuh neuh maw an tawngkau chheh dan te a an smile leh smile loh te a khatiang bawr vel an ke chheh dan ke sir a navem navem no lovem a khang vel te nen lama engkim ril thluak fim al mai chhia leh tha hriatna fim zawng zawng sawm khawm a in duh fet hi chu har tak a ni palai tir tawh mai ang tih chu har tak a ni innei tur meuh chuan hai deuh chhaih maw thluak fim lo deuh chhaih hi a ngai. Chu chu Pathianin mihring a siam dan pangngai hi a lo ni. Tuma duh fam, mi famkim kan awm lo avangin ka bialnu, ka bialnu hian a chhia leh hrehriatna famkimin min han teh ta se, tuna ka nupui pawh hian min neih ka ring lo. A tuna ka nupui han tina a ka nupui hmasa ka awm emaw in ti palh ang em aw. Tehna fim chikimin min han teh ta sela neih chi loh ruam hi ka ngah ve khawp mai. Chutiang bawkin amah pawh kha aniang mahse Central KTP Conference kalkawngah khan ka tawng ve thut a, tah chuan chhel leh hrehriatna a fim lutuk loh khan kan duh ta ngawr ngawr mai a tichuan. Khatiang khan a a dang chu kan blind tawh deuh vek mai ni. Blind deuh khan kan nei tawh mai a, kan ngaidam chawp zel ta mai a, kan tha en ta zel a, kan hlim ta em em mai a. I duhthusam kawppui hi nei lovang. Chhungkua Pathian rilru chu ngaihdam ngai hi Pathianin kawppui atana min pek chu a ni. Ka ngaihdam thei tur leh min ngaidam thei tur hi Pathianin kawppuia min pek chu a ni. Tehna zawng zawng, tehna za vela umm hei chu tik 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 umm tik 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 maw khati vela tik kim kan tum chuan tumah hi tik dik lovang. Chaw chu Pathianin a pek che tum dan a ni lo. A tawpna bera kan sawi duh chu chhungkua hian Pathianin a rilru puan chhuahna chu pal a ping a ni. Pal a ping. A din chhungkua chu khawvela hian tichhe thei tu a tam em avangin hung bikna pal a lo ping a ni. Chutah pal pin chu a tam khawp mai a. Keimah lo chu Pathian dang reng reng i be tur a ni lo. Pathian a khah, Pathian, Pathian dah len, Pathian betua insiam chiang kuan tur a ni tawp mai a ni, a pal hungah chuan. A dang leh chuan chawlhni ser rawh. Tunlaiah te hian Pathian pal pin hi a awn duai duai tawh. Chhawngkaw thenkhatah chuan chu pal chu a tlu pawp pawp tawh a, kum 15 lo kal leh se chawlh ni chawhnu inkhawm hi kan la nei zel ang em? Zaina lo kal te zingah hian kan thenawm theuha han chhun han chhut ila chawlh ni a chawlh ni chawlh ni lo pian chhan chu hna pahnih a nia pakhat chu mihring hian chawlh hrim hrim hna kan thawh rimna ata chawlh hrim hrim kan mamawh. Chawlh taksa chawlh rest a mamawh. Chawlh chawlh nei lo lutuk chu a rilruin a tlin lo hun awm dawn. Pakhat leh ah chuan chawlh ni lo awm chhan chu chawlh ni lo awm chhan chu mihring chauh kan ni lo, eizawng chauh tur apiang kan ni lo va, Pathian nena inbiakna atan, Pathian nena inlaichinna tih chakna atan a ni a. Chuan chawngkaw pal Pathianin a lo pinna chuan chawlhni ser rawh. Thuthlung luiah khan chawlhni a ti lo tur te, thil rit pawh theipui hnah aia theipui hnah ro aia rit la lo turin. Chawlhni chu fak zai atan Lalpa aw ngaihchan nan tisa hna zawng zawng dah tlat khar hmak na turin. Mahse chawlh derna ni reng a ni ringawt lo, kan chawl bawk ang, kan office kan kan chawl ang, dawr kan chawl ang, kan hlawhfa chhawr, vai pawh chhawr mai la kan chawl ang. Kei lehkha ka zir ve thin a, chawlhnia kan exam lai pawh ni se, chawlhnia hian chawhma chawhnu zan inkhawm lo hi ka la ngaithiam thei lo, Pathian rilru a ni lo tlat. Exam lai a nih avanga Pathian biak thul a, exam hian chutiang kher kher avanga hlawhtlin hi a awm ka ring ngai lo thin. Theological College a kan in luh ve pawh khan ka notuten exam Senate Senate of Serampur exam an an la lo thlen lai te khan inkhawm program engkim mai pakhat mah pelh sawlawm lo reng. Engmah hi Pathian lama Pathian lama mi kha pelh sawlh pakhat mah a awm lo reng reng. Kan ramah hian ka mit thalai ka mi ngaihsan deuh deuh engemaw hna interview exam vela tling fel deuh deuh ka hmuh zingah hian nilai zan inkhawm kim thlap thin. KTP active member an ni hruaitute an a item chi hrang hrang sub committee chi hrang hrangah a full a tel a extra erawh chuan tel tawh lo. A full a tel. Chuti chunga exam na tling, MCS a tling zat zat mai chi te, MPS a tling te, MIS a tling zing ami te an awm hi kan hmu thin, kan hre thin, kan kawm ve thin. Unau teu chawlhni ser rawh, chhawngkaw tana Pathian rilru chu pal a lo ping a, chawlhni chawlhni serna pal a inhung turin Kan naupan lai khan ka pa in chawlhni ah tuman ar talh thiang a ni lo. Chawlhni ah mahni kekawr pawh bal mah se suk tur a ni lo. Chawlhni ah in suk thiang a ni lo te tia. Chawlhni ah ar talh te kha phal lo re re a. Ar kan tal chuan inrini zanah ngei ngei an tal tur. Chawlhni ah ran thisen chhuah tur a ni lo hian teh a chuti taka sawtna leh a hlawkna kha chu ka hre lo mahse chhungkaw chhungkaw nun kha a lo hung phui khawp mai. Chhungkaw nun kha a lo hung phui khawp mai. Chawlhni ah khaw dangah loh theih a ni lo chuan kal loh tur, kal ngai a nih chuan tuk dangah kal tur tiang chi te. Va nge ni hnafuan ven ngai pawh ni se, khual kai ngai pawh ni se ria lo tur. Lo theih lo a ria lo ngai nih chuan Kohhran Committee ah lehkha phatna lehkha, ngaihdam dilna lehkha pek ngei ngei tur tih te kha kan hun lai chuan a lar em em mai a ni. Khatiang kha a ni, chawlhni se rawh, i ui re tur a ni lo han tih te kha a pal a ni a. I nu leh i pa i chawi chawi mawi rawh. Thupek tiam nei hmasa ber a ni. Chuti chuan i tan a chhang a, i tan a chhang a tih things will be well tih a lehlin a ni. Hei Bible ah hian nu leh pa zah lo, chawimawi lo, nu leh pa ti rethei, nu leh pa ti tap, nu leh pa hrawk ching khatiang chi te kha an lo awm ve thin. Bible ah hian uire te tana ngaihdamna, rukru te, tualthat te tana ngaihdamna te, Che sualna chi hrang hrang atana ngaihdamna kha Pathian hian a siam hran pa leh thin. Kal tlang tur a siam hran pa. Bible-a ngaihdam ve theih miah lo khawtlang pawhin, ram roreltute pawhin a veng a veng emaw, a hnam a hnam pawha an ngaihdam vena tur awm reng reng lo chu Nu leh pa chawimawi lo, nu leh pa za lo, nu leh pa hau, nu leh pa ti retheitu, nu leh pa ti mangangtu, chutiang mi chu tihlum tur a ni. A pumpelhna a sawi ve lo reng reng mai a ni. He pal hi chhungkua Pathian khan a lo ping tlat a. Kan ramah hian pa aia lehkha zir sang, nu aia lehkha thiam sang, Nu leh pa te aia hre zau, history lama te eng eng kim mai thiam zawk chutianga i mawl lutuk ka pa, mi chhaw pa i van mawl ve, mahni kut zung chala fapa kut zung chala pa kawk chi te. Hapui chang nu hma thial buai buai ching. Aw rawl vin a nu vin ching te, hrawk khawr khawr te, nu aw ka ngai tlang tawh lo. Nu vel te, nu rilru te, hmana chhim lama kan enge eng enge ni ber kha ka hre chiang tawh lo. A pa kha chemin a sa tlum tih chanchin thar ah puan te kha ka rilru hian a van pawi tak chumi te thlah chu aw ka ti. Pa laka, pa laka in sawi thiam reng mai. Pa mah fapa thu pa pa in a awi tu awi tur a ngai tlat tawh. Engmah lo sawi ve suh, lo sawi ve suh, sawi tur i nei lo, ka chawm hlawm i nih hi tia fapa te fanu tena nu leh pa chu tia sawi khum chu unautu he ramah hian hriat tur a tam tawh sin. A pa awmpui thei tawh lo, a nu awmpui thei tawh lo. Chutiang a fate pakhat maiin an awmpui thei lo a, rilru na te Synod Counselling Centre ah hian an lo kal thin. Malmin sawm rawh, ka thinlung a na em ai, malmin sawm rawh an ti. Pa thenkhat chuan tih ngaihna ka hre lova, ka fapa te an pianna ka hmuh tir dawn te an lo ti. An pianna hi ka hmuh tir dawn. Saruakin an tawp ve mai ang, mang thak mai rawh se. Heti tak maia min han ti re theih tak mai chu le. An han ti a, unaute chung te chu kan lo kawm ve thin. Zanah hian Pathian rilru chu i nu leh i pa chu eng ang mi pawh lo ni se, zah rawh. Mahse pal a pin dang leh chu nangni nu leh pa te in fa te ti thin ur suh u. Nu leh pa tam tak chu fa te enkawl dik zawng a enkawl lo va, fa te ti thin ur a ti lungawi lo, fa te duat bik nei, fa te thinlung vaw tap tu, fa te mittui ti tla mittui tla lo tur mang mang pawh mittui ti tla tu. Depression neih tir tu, fate kawt a hruai lut tu khatiang te kha kan awm. Chhungkaw pal hi Pathianin a va lo ping that tak em aw. A sawi tur a tam hle mai, i ui re tur a ni lo. Zainah hian heta rawn inkhawm zingah hian mahni nupui pawm lai nei chunga tuemaw nula nen thingtlang emaw khawi laiah emaw thawhpui tuemaw hmeichhe dang nena ngawr tawk a inbiak an awm em? Hmeichhia ni si, mipa dang pasal hriat loh laia tuemaw nena inbe tlat, tuemaw nena inzawm tlat, inthen thei thlawt lo kan awm em? Pathian rilru a ni lo chu chu. Chu chu Pathian rilru a ni lo asin. Chuvain chhungkua i rilru aiin chhungkua Pathian rilru hi a va pawimawh tak em. I chenpui i u chungah inhrat te, i nau i ngaihsak te, i nu i ngaihsak te, i pa i ngaihsak te, monu chunga that i chhuah te, uluk taka monu i thlawp tlat te, hei kan ramah hian mo hreawm tuar A lawina pasal chhungkua lawina ina dem tin a lo tin ringawt. Kawl that pawh tum lo, thiam loh chan tir tum nghal al mai chhungkua. Tawn hma generation hlui lutuk tawh a, rethei lutuk a maw an lo kawl an lo awm thin ang bawk a, nuin a mo chu rethei tawk a awm tir tum tawp mai. Thiam thusawi tur pawh awm tir tum lo. Khatianga mo nei mo neih chi te pawh hi kan la awm a, nula tam takin a pasal nei an chak lohna chhan chu mo ni hi a hrahthlak a, a hreawm em a lo. Mi mo an hmu a, an thian te mo va an chang a, pasal a nu ina an rel dan te, thiam lo an chantir dan te, zale an tih zalen loh dan te, An mel rel rel dan te, family group a an pho chhuah dan vel te an hria a. Mizoram ah hian mo neih thiam lo nu. Mo reh reh hian mahni pasala pa te avanga buaina hi an tawng ngai mang lo a ni. Pasala nu te lak atang hian buaina an tawng tam khawp mai. Hmeichhe hi mak khawp mai a ni. Mahni mo nena inchalh tauh tawk vel. Mawina hreawm a tih tur zawnga awmtir thiam tlat chi. Mo khawi ngam rei thei lo. Mo tlan tlan reng mai. Khatiang chi te kha thlamuang dah maia mo awm thei awm thei lo. Khatiang chhungkua te kha Pathian rilru a ni lo. I mo chunga tha chhuah rawh. Mahni chen puite ngaihsak a, an chunga tha chhuah lo kan nih chuan rinna phatsantu, ring lo mi ai sual zawk kan lo ni thei a ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Zainah hian Lalpa min en fiah la, Davida chuan, Keimah hian fel lohna a awm nge awm lo en la, chatuah nun kawngah chuan min hruai ang che a lo ti ang khan, Zaina chhawng ka lo kal khawm hi Lalpa min rawn teh la, min rawn en chiang teh, teh tlak, teh tlin tlak pakhat mah kan awm lo. Kawng tam takah hian Lalpa kan va han tling lo chiang tak. Kan va hian tlinna nei lo lo kal khawm kan ni mahsela chhungkua i rilru erawh chu Lalpa a zan tel a ni tel a hmu chhuak thar thei turin Zainan kan mit min ti men sak mawlh ang che. Chhungkua nu rilru kan faten an hriat aiin chhungkua pa rilru hriat chian tur aiin chhungkua pa Pathian rilru, chhungkua Lal Isua rilru hre thei turin kan za hian min kir tir ang che. Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen.